Siami, i fate i ko khawm teh. Ka rin a tram kuai vun tawh. Chawi deuh siam tawh teh se. Ka e tlai dawn. Aw chhung inkhawm te kan hmang ve phawt ang chu. Nui, Vita, ka va rui. Chaw kan ei dawn a chhung inkhawm hman a ngai, i pa rin a tram tawh. Chhung inkhawm hman hman pawh ngai lo. Chawi kha siam thawt se la ni mai. Tunlai chuan e chhung inkhawm hman hman hi a tuna vak ka hre tawh lo chu. A hmang lo te nen kan in ang reng. A chhung inkhawm hi kan hman rih em em lo te an nia. Tun ang laiah chuan e WhatsApp group te han en ula khawlai ti ti reng reng te pawh khawtlang thil ti reng reng ah chhung inkhawm hmang lo te hi kan tluk lo. A hmang tha tha hian a nia phun chiar leh mi sawisel peih nia. Ka pa chu tiang tur a ni ngai lo, chhung inkhawm hman te hi a tha lo. Tunlai hri len lai a nia, hengah pheng Pathian auh tam te hi a ngai lo. Pathian hi kan au ve bawk tak na e, nun lam hian a auh loh chuan awmzia nei lo. Chhung inkhawm te hi ngaiah kan nei mai mai tawh a ni. Ding vat mai teh pa ber si chhung inkhawm hi phur lo thei lutuk chiah a rawh. Ding rawk ding zawk lo hman in tih tlat te chuan a hman Pa ber i nia i hman tur lawm. Pa ber khan an ding hluai mai teh le. A tul kher kher a mawni aw. Tul kher kher. An ding teh vat a rin a tang tawh. Bible an zawng deuh khawi nge awm leh tak ka hmuh loh na chin pawh ka hre tawh lo. I thlang a hau ang kha. Nia la ve mai teh. Khawnge Genesis kha awm hlah. A tawp ber a mi hlah. A tirah khan. A tirah a. Ngawi dang chu inkhawm hman in tih rau rau chuan ka din hmain zai phawt ang u, dah thlang ula. An tih rau rau te chuan inkhawmah chuan an zai ziah lo, dah thlang ula zai ang. An ka pa an thlang emaw? Umm thlang rawh. En teh chhum zingah lo kal tur chuan an thlang ange. A lo la kal lo tawp khi, khi chhum pawh a lo la rang reng reng tur mai. A nih nangmah an thlang la. Khawvel hi bo mahse tih kha Samuel u. Khawvel a bo deng khawnge kan awm ang a. A, chutiang a inhnial tur pawh a nawh a, zai lo mai ang, kan ding phawt mai nge, pawh in se. Khatiang hla te kha hriat thiam lo leh hriat chian loh chuan a bo thei khawp mai a. En rawh chhum zingah lo kal tih te pawh kha Miin rinna mita an lo hmuh lawkna daih a nia, thuril tak hlain an phuah chhuak chauh kha a nia. Khawvel hi bo mah se tih pawh kha khawvel a bo hunah pawh kan awmna tur a sawi a, a chang tawpah han engtin nge tih kha ka hre bik ta chiah lo. Ngawt aw, kan en ange. Hei, thihna ka hnaih pawhin Isua'n min zui, a hnenah min hruai ang vanram thlengin a ti daih a ni. Chuvangin, chhung inkhawm kan hmang ta sa sa a, khawvel hi bo pawn vanah kan awm dawn a ni. Chuvangin, Lal Isua thil mak tih pawh kha han sawi tel vak ka duh a. Mitdel pakhat khan Lal Isua hnenah an rawn hruai a. Lal Isua chuan, I ban phar rawh a ti a. A ban chu phar a, a kal thei ta nghal a ni. Chu chu ni a. Ka pa, i sawi tum i ṭhel, i thupui a lut hlawl lo, kan ngaithla thiam lo thu hrilh dan te hi. Nia, ka hre thiam lo reng reng. Eng lam hawi e kawh pawh kan hre thiam thei nem. Ah. In sawi ve duh bawk si lo a, ani chu sawi tawh lo tawp ila a ni mai lo. Chhung inkhawm hmang ang nge ba le intia kan han hmang a, min sawi sel leh a. Chhung inkhawm i hmang ang u, Pathian i au ang u in tihna hmui bawk khan a nih kha, min sawi sel leh zawp zawp tawh. Umm, i nu kha tawi tein tawi fel takin in chi khat emaw lek in tawngtai sela chuan chaw an ei ang. Tawi tein ti kher kher ang. Duh chen chen tawngtai ang chu. Aw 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 duh chen chen tawngtai rawh. Amen Hallelujah pawh kha vawi ruk rawn pe sela. Tawngtai nghal rawh tawi tein awi duh chen chen. Tawngtai ang nia aw. Amen. Aw, to viau a ni tikhan sawi va siam ula, chhung inkhawm kan hman hma leh kan hman hnu hi engmah kan danglamna pawh ka hre lo, in duh duh a rel leh tawh ro, chhung inkhawm hman hi sawt puina nge sawt pui lohna pawh ka hre lo ve, sawi va siam ro. I ti mak thei e, fate hmuh leh hriat lai te hian chhung inkhawm sawi se leh engemaw zawng hian tawng chiah suh a tha lo. Ah, kan sawi ngam lo mai mai lo, a dik tak chuan e, hetiang kan chhung inkhawm hman ngai kan neih ang vel mai mai ah te hi chuan chaw tak hi a awm thlawt lo. Chungai chuan e, chhung inkhawm kan hmang ro ro a nih chuan kan chhungkua ah hian kan danglam ngam tur a ni. Pawn lama kan nun dan pawh a danglam phah tur. Hetiang ringawt ah hi chuan e, awmzia tak tak a nei lo, a hmang lo te nen kan in ang reng. Awm, tunah lang nghal tut tut lo mahse na nakin zelah kan fate fa leh thleng tuna kan chhung inkhawm hman ve chang chang hian rah tha chhuah dawn lawm. Tunah lang nghal tuk tuk lo mahse la tun tih chang chang na rah hian nakin zelah rah tha chhuah dawn. A nih te chuan Kan hmang ziah ang. Hun pawh in hmang ziah ang. Ka tel lo in hmang ziah ang cheu. Pa ber viai. Ka mamawh ve lo hi te chuan. Mamawh lo hle a inhriatna kha i mamawhna tak a ni kha. Kan faten an mamawh a nih chuan i hmanpui ziah dawn nia. Ka kham ka hne. Khawlaiah a phun peih peih an tang a, mi thil ti an sawi sel ang zut zut a, rawngbawltu te an sawi sel a, rawngbawltu ah han la lo ila a phun phun an tang a. Pa ber si phun nuah nuah zel ringawt mai dik ringawt tur a ni lo. Ka kham ka hne zo zai lutuk ka chhuak vang vang dawn. I mak thin em em. No in hau reng lo a chaw ei lo tur kan siam. Sawi kan siam zo a umm ka ei nghek ang ka chhuak ang chhuak tih leh emaw ka leng dawn. Aw i duh chem che i chhuak dawn nia.